chutia Rudo le Greece te in komek lai chuan engine lo kalin Rudo chu engwang engma la ei lo nge ni aron zot Rio le Zenka te po chu ron kal nai ve le in Rudo chu hun limom tak mang turin aron shil ve bok a chan po chu mi zan party chu Rudo pula buat sai ni tlatani chutia mi ten an ngai sak em mai chu Rudo chu na hre thiam lo let ling khop mai an hoi kual vel a thenin thilan ei a thenin hlan lo play bok a thenin banga thil lo ziak bok nen an rinoi nuai mai engine chuan Rudo hne na lem ziak tu chu uluk tak en turin an ti a thil tia midanga ven thon lo thu te a hlim dan ber omani thu te le a thil tia zo ma chu engma e ngai lo thu te chun shil semiu po party na tanga chuakina thu thlenga chuna thu ve le ta tungeron call o tin telephone chun vuan zui chat chu phone kal tang chuan Rudo puina non deal hi lo ni chu thuan han hria chu Zenka le midang te chuan Rudo tel ve chun du chi alo a chan po ti the nei tlem em wang ani Zenka chuan cleaner na po chu lo thok se enge ti ve chuanang tin an zot semiu chuan Rudo beran ron soma wang chuan a kal ve nge yangai thu chuan lo chang dai thung mun pakhata monster in mi be ani ome a be puinu la chu him the na na tlan che zui dei bok nen chulai hmuna chuan nakhir tak tho turan nei ani mel khop mai chu monster chu that tu le spherite chu la le turin Rudo puina chu non deal ani chu tiang thu den han hria chu makan ti hlom khop mai semiu bok chuan an har sat na to chu thil thleng zen lo ani thu le Rudo chu singfel ngei turin an hril Rudo po chuan ngai na hrelo khop mai Greece chuan uluk taka thluk na siam turin lo ti ve bok Rudo chuan a power mang thiam lo ti chuin hre ve kur ma se chu thil chuan ma so na thlen takin tin an som na chu pom sakta ani Zenka chuan lo du lo na samai semiu chuan Rudo na tur chu engine tho turani thu te ma se engine chuan na danga nei thu te le Zenka pon Rudo chu ring tok tura du thu te chun soile Rudo te chun che chuak don ta an kalna hmun tur hi polluted zone ni in Rudo chuan Greece hne na chuan man ro engma nei lo thu chun hril Greece chuan chemte ka nei lom ha tok mai e tin lo changol sam et thil dang zong aina ku chu ring tok turin an hril zui supporter pakha chuan Greece in man ro dang lambi ka nei thu le chu mi awanga tong trai tam viaw ani thu te chu ron soi chuak Greece chuan a soi thui zelang ti lawin a ron pot chat vat chu tia thian paina ron soi chua ta ka chuan Greece chuan man ro dang lambi chu Rudon mu engma dang lam na big em anei big lo thu chun soi zui chu ti lai chuan an bul maya mei che hlau om mel zet mai hi lo ding ve reng chu nu chu chulai hmuna Rudo te ron kal tura ron ngen tu kha lo ni Rudo chuan chu nu hne na chuan spherite om na chun zot ngal chu nu chuan ala geis tlan sana nu chhia dei thu lo changin poeti mel khop mai khatia har sat na to khan engma ngai sak lavin ala geis kha lo tlan san dei lo ni Rudo chuan a ring hlel deuh i hral ru ni lo mo tin an zot pek chu nu chuan chu tiang mi ni lo thu le spherite chu ama nge pon ngai lut em thu chuan a lo chang ma se Zenka po chuan chu nu chu lo ring hlel ve tho monster in be ti chuan spherite chun la bau dai amo a tiril ru rau mai Rudo chuan kal photila engki ma chiang vek mayang hati ta ka wangin chu nu chuan boina to na hmuna chuan a hruai ta monster chu chena viawani mel khop mai Zenka chuan in ring reng tu le monster ten khoi atangin ngen on be dona hriat lo thu thian te ho hne na chuan an hril ma se in chung lam han lu chu le a lo re rui mai banglama chuan engemoni hin muta an ma ni hruai tu nu chuan chu spherite ani thu soin malam pan chuan an kal zui tham chu tiang no te lem chu spherite ani Rudo chuan a ring chi alo chu ta le han ma ni hruai tu nu chu tol hnung ta hrut mai le rei lo te a Rudo te omna chu vai vu ta ron chang zui vek noi la ma chuan an tla thladiak thil om zia chun hrelo kher mai an ma ni hruai tu nu chuan an that lo chu ron zot ve bok Rudo chuan thil om zia enge tin spherite omna chu lo zot let ve thung chu nu chuan an omna chu spherite ani thu le vai vu ta chan tir vek to thu chuan lo chang chu mi nu lok chuan thoma ron om zui thim thama tang chuan mit ni om tak mai pahni hian an lam chu ron pan zui ta Zenka chuan thil om zia chu lo hrengal mai chung thil eng te chu raiders hau thil chhit en ani ti te po chu hrengal chat he mi te hi Rudo ruk tum tu te khan ni Rudo chuan thil om zia la hre chuang lo group sang an om aniang a ha ti ril rau ma se Greece chuan mi lo om tak an ni thu te chuana tur kong dap nga la ngai thu te le Rudo chu veng him tlat turin midang hau chun hril
zen ka chuan chung raiders pahnih te chu be tum a chan po du thlan tura nei nain hretlat lovani supporter pakha chu tlan chhia chu Rudo po chuan zui ve ngal Rudo chuan mi pahnih lek chuan hne mai ringin be du thu chuan soi ma se Greece chuan raiders ho chu mi chak tak an ni thu le ngai nep ngo chian ni lo thu chuan lo chang ve thung zen ka chuan raiders pahnih te chu ma chhon taran mai le Rudo chu rei takan zong to tia hriat thu le sperai chu hral po ni se sum tam takan hmu thei don lo thu chun hril raiders te chun nui lo za khop mai pakhat chuan sperai chun du berani lo thu le Rudo chu sphere chan chin an hriat thei nanan mamo thu chuan lo chang thung a chan po kham sang taka thila valon chhuah thei dan hriat an du wangani zen ka chuan chan len vak ngai na hre to lo an ni ho da tha chu kong ol sam berangai raiders nu la chuan naute lem kha ha thil ti theina manga siamani thu chu ron soi le ngal ma se zen ka chuan hlau bi khau lo an mit menga chuan mi chak tak an ni chu ring chi a bik lavani chu ta zen ka chuan a power mang chuak ta raiders mei chin naute lem a siam manga ron be na chu lo vai dar mi chu ti lai tak chuan pakhat chuan zen ka chu ron nek perlop mai le alo in rin man lo wang chuan zen ka po chu film khur to khop mai ama ron khoi tu pa la chu naute lem chhunga chuan a lu dei le ngal raiders mei chia chuan zen ka hne na an ni chuan monster te ho chun bei tok chawani thu le mi hring bei tur meu chuan an nep deuh thu te chun hril ti chuan le naute lem tam tak chu siam lin zen ka bei nan chuan ron hmang le ta chu zen ka chuan lo vai dar le mi to chu ti lai chuan pakhat chuan a hnung lam atain ron khoi le chor zen ka chuan a chet dan tu chun ngai tu le te phot raiders mei chia ber chu bei masak ber chulin a hria a chan po chir manga naute lem alo siam zel wangani khatia raiders mei che naute lem manga ron bei khan mi pa jok khan ron bei thun zom zat thin chu ta chi chon zen ka chu tal boi ta thin ani chu mai la ni lo an omna chu chir lir ani awangin anal bok nen zen ka tan chon chet vak ngai na om lo raiders haula chuan nalan tol thuk lo na turin chapal dang lambi kan lo labun vek zui chu ta le zen ka chun a power mangin chua chun chhun pop chu mi atang chuan sonic sound wave chu ron chuakin tunge naute lem tunge tak ti chu sang thei ta chu ta le rang lu tukin zen ka chun phit chuak raiders mei chia chu panin an hlap ngal pop mai reilo te a raiders mei che siam naute lem hau chun che ngal vek zen ka chun ne pati thu chun soi ngal zat ma se bul mai a raiders hau tu pa chu lo om reng mai ne piti te chuan an ni ai chakala omalom haron ti ngal char heti lai hian Rudo le midang te chuan tlan chuan a turan lo dap ve char thom eng ma hriat lo wang chuan Rudo chuan hoilet ma se Greece su chor mai le chu ti lai chuan pakhat hian tlan chuan a tur lo mu hlau mai supporter pakha chu in chung lama chawin headquarter lama tran puin an dir ngal chu mi nu chuan zen ka pui tur chuan let len tum heti lai hian an lampana tu emoni ron tlan thom hin hretlat an ni hau chuan zen ka ani an lo ring vek ma sen tum lo jok raiders leader chu lo lang hlol mai le chu pa chuan Rudo hruai ngei don thur an soi chhun zom zat le ngal Rudo hnunga banga chuan an zuang kai bei ngal tui he pa hian sphere khuwa tang dei to khan Rudo hi lo zong to ani thok le khata bang chun tham chim hok a thei na chu sang rem hle ni chu ta Greece chuan Rudo chu ti boi ani chuan cleaner zong te chu mel ma ten ni vek don to thu chun hril pakha chuan zen ka omna chu lo zot ve bok raiders leader chuan zen ka chung changa hriat lo thu le an rima hriat awang ron chui mu mai ni thu chuan a lo chang ma se Rudo te chuan zen ka chu tha ton ring vek ani raiders leader chuan Rudo chu pan naina mai koran hli sak thut chu laia chuan monster anom lo thu le mai koram mo lo thu te chun hril Rudo chuan thin rim zet hian engwanga cleaner hauti buai chu nge ni an zot raiders leader chuan an kong dalan lo uma wanga buaina nei an ni thu le an thian pa pon tha sak lo thu chuan lo chang chu ta akuta tang chuan power ti chuakin kutin hriam tak mai hin siam zui chu mi rual deuh thaw chuan Greece te ho chuan an bei chhun zom hal ma se lo bum ol sam khop mai Greece te pahnih chuan khik per ngal nol ma se Greece chu la zam chuang ho lo Rudo chu thei to pan ven him don thua hril raiders leader la chuan lo ngai nep ngang mai an ni ang mi chak lo lu tuk tan hama chu hne the ni lo thu chuan lo chang let chu thu chuan Rudo timang ang khop mai Greece te chuin sa seng mai turin an hril
ma se Greece chuan alo ngai sak thadu ho lo chu ta le Raiders leader chuan a kutin zum tak mai chuan Greece thin nu na chuan an zen tlang pop Rudo lo mang ang to kher mai Greece in ngai lut mai thil po chu ron leng chuak nga lop chu thil chuan Rudo ngai tu na tikal thui khop mai amit thla chuan rector on lang war ni khat chu rector on ho chuan Rudo in bang alo tau chor mai hi ron mu rector chuan ron pan hnai watin eng wanga chu tiang thil chu ti nge ni an zot Rudo chuan a thil ti suala wanga ti ani thu chuan lo chang rector chuan chu tiang wanga ma ni in ti na ta tu lo thu chuan hri a chang chuan rector hian Rudo hi en kol har sa ti thin khop mai ma se do thei tak en kol zelin Rudo chunga hian a thin rim ngai lem lo Rudo bok chuan a chung rila thin rim nana satak om chuan a ti boi thin thu chuan hri nu le pa nei lo ani awang chuan a om dan tu rector po chuan a hre thiam khop mai thil tam tak zir chui ngai ni hi ha ti ril rau zo kani chu mi ni chuan Rudo ril ru soi zoi nan ti in rector chuan thil chi hrang ti pui a tu ka chuan Rudo chuan mi pakhat bol hlo pai lai hi mu fu hlo mai le ge chu hongin bol hlo bom lam chu pan bol hlo bom chu hongin mai kor pakhat hi la chuak chu mi nu chuan Rudo chu trap zui ta hom mai chu mai kor le Rudo chuan engemoni tak in zom na an nei rector po chuan a ring rector chuan thil om zian zot Rudo chuan chu tiang thil lulu tuk chu pai mai tur ani lo thu le asiam that le ngei don thu chuan a lo chang Rudo chu lul viau ma se chungril taka nem na riaw nei ti chu rector po chuan a hriat pha Rudo chuan Greece thil chu lai na power chu mang chuak zui ve ta chu thilan mu chu Raiders leader po chuan makati khop mai Greece po chu lo la thi em bik la ve Rudo chuan a thil chu eng tin tak mangang mo tin a lo ngai chang top mai ni chu ta le Rudo chuan Greece thil chu man ro hlau om zet mai a chan tir zui ta chu thil chuan Raiders leader chu ti lom zok hlo Rudo chetla lai vel chu chil thitla du hin a lo en pek supporter pakhat chuan Greece chu mun him laman son phei ma se Greece din mun ero a tha to lo hle ni Rudo chuan Greece ne na chuan lom thuan hri le te phot a chan po ani hi om lo se a por mang chuak thei kher lawang tu na chuan a ti tur a chiang ta khop mai chu ta Raiders leader chuan je barani thu le in sual thiam takani thu chu Rudo ne na chuan an hri chu mi nu chuan Rudo chuan be chhun zom ngal he ti lai hian Greece ero chu niam zel a taksa tangin a thisena chuak na sa boxi ma se chu ti chung po chuan Rudo ngai tu a zia chu la soi zui sham Rudo chu je bar be tur to nen ring tak khop mai je baron be na chu lo dangin je bar po chu tol nung hal dor chu ta Rudo chuan a du phot chuan on be chhun zom zel turin an hril zat je bar chuan chu in sual chu nuami vati om ve tin Rudo chu be chhun zom le ngal ma se chu po chu Rudo chuan lo bum le thau chu tiang chuan je baron be na chu Rudo chuan lo bum char chu tia Rudo in a lo bum zel ta ka chuan be chhun zom zel om zia omin a hreta lo chu mi ni tur chuan Greece chuan a man rua chu lo siam man vek Rudo veng him turin lo tong trai mol ani chu ta je bar chuan chu man rua chu man chung chu ama be le thei don lo thuan hri Rudo chuan be le tama mo lo thu le a lo bum zel chuan a che dan ol sam taka lo hriat chian zung thei don thu chuan a lo chang ve thung je bar chuan Rudo chu be tumina pan hnai le ta tun rum chu Rudo pon a power dang chi lo mang ve ta tlat chu ta chi chuan je bar tal boy aron hnai hlek tia Rudo chuan je bar mai chuan lo nek sak sia mai le je bar po chu tol nung ve le dor mai ma se chu tia Rudo in ron be len ve chu je bar lom zong takalo ni hlau thung i che dan chui van phakar vele ti te chuan an soi elvel Rudo chuan phakar na ni lo thu le ha che dan a thak mai ani thu chuan a lo chang je bar chuan a che dan on thak vele thungin Rudo nunga tang chuan on be le tum chu ta po chuan a che fu le ta chuang lo Rudo chuan chhuat deng dot khopin a lo nek